Mas ni kan han thleng a, kum dang chuan chhungkaw kimin kan han hmang a, chuan tunah hian pa pu kan hnena hlim taka awm thin kha an tel ve lo va, mahse a kalsan tu fa nupui te u unau te pawh ti hian kan han awm khawm a, Hmeichhe te an lo kal hlauh mai a, kan khaw har hmel turin chaw te an han ei ve nghal dawn a, kan lawm hle mai a, chungte chu kan sawi hmasa leh a, Pathian ei a dam chhun chhun mual liam ve lo te hlim takin dam takin 20 20 Mas kan han thleng hi lawmawm hle mai a. Pathian fak turin kan rilru in buatsaih ila tih kha kan sawi duh a, tin pa chungchangah sawi tur hi tam thin a, nunna chhe lutuk a ni hauh lovin kan hria a, mahse he khawvela a nunna sengtu lo ni der chu lo niin kan hrethiam miah lo a, chuan a khum bet lutukin a awm lo va. Lalmama te inneih te hman loh kan hlau a, a thawh leh mi ah kan in entir a, zir tawpah chuan kal leh thei turah kan han inbuatsaih kha a nia, mahse rin kha kan ang lo a, tlem tlem khan zia lo ta kha a nia, chuan zir tawp mi ah leh mi ah te pawh kan pahnihin kan awm a, enge chutiang khatiangin ka nuam lo em mai pawh a ti chuang lo va. A nuam lo an awm phei chu mahse an awm lo satliah ang ve tho ah khan ka ngai mai a, amah pawn chutiangin a ngai teh thiam chuang bawk lo va, chuan hei a tu a fa te zawng zawngin an hma a hmangaih an in hmangaihna kha sawi loh theih loh a ni ta a ni tunah hian ih damhmun a sawi tura a tih kha nia a lawmawm te aw tu leh a fa te zawng zawng. Famo te tih khan tawng mawi lo a ni lo va, ih famo te zawng zawng nen min hmangaih a, a ka ei theih tur, ei tui theih tur an rawn ngaihtuah luai luai a, hetiang tak mai a kan tu kan fa te leh kan famo te chu min hmangaih em em hi kan khuh vang a ni miah lo mai a, mahse ti khawp mai min hmangaih hi ka lawm em a lawmawm tiraw te a lawmawm ngawt mai. I dang hunah i sawi a, ni e men hmangaih a, ah ei tur te, in tur a damdawi engkim mai i min ngaihtuah vek hi a lawmawm em a, i dang hunah i sawi, i la sawi leh dawn nia ka ta ni e, a lawmawm tak a ni tia tikhan hun kan hmang a, chutiangin a ka chau em mai pawh a ti chuang lo a, ah engmah tih tur a awm lo va, khi lamah chuan ni dawn bawk a, eirawngbawl vak pawh ngai lo bawk a. Tihian awm mai mai ila a ti mai a, khum lamah kan awm an kal hnu lo tawh ah chuan khum lamah te kan awm dun reng a, engmah tih ngai ta lo chu chuan kan awm a, mahse kha kha inchawmna tur ang a ni ang tih nena khan la hre hlek chuang lo in chutiang chuan tawngtai na te pawh ka hmang fo a, amah te hi tawngtai aw te ka tia kan tawngtai a, kan thei hnuah te pawh tawngtai na te ka hmang thin a. Min hmangaihtu pasal min pe hi Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi thin a, amah ama hriat lai pawn a dam lo a maw eng emaw hrim hrimah hian i tawngtai ang aw ka tia a, amah a pasal min hmangaihtu min pe a, ih a ni tel lo chuan kei chu hmeichhe mawl tak a tak remruat dan pawh thiam lo ka nia, amah avanga a mawi ve mai mi ang a lang ve mai ka nih kha ka inhre reng a. Tiang Pathian min pe hi a lawmawm hi ka ti thin a, a hnenah pawh lawmthu ka sawi fo thin a, ka tan hian ka pasal a nia, chuan ka thian tha ber a ni bawk a, chuan nu leh pa ang hi a ni bawk a, tiang chuan ka hrehawm tuah hi hlau ve thin a nupa inkar thil hrawng hrim hrimah pawh. Chuan min hmangaih em em a ni a, an hre vek a, min hauh pawh kan nei ngai lem lo va, kan han tu leh fate nen kan han awm khawm a, hlim takin kan awm a, a lawmawm a, min hmangaihna zawng zawngah khan i pu ai pawhin lawmthu kan sawi a, chuan min hmangaih a, leilungah Pathianin i. Kan hmuh theih Pathianah hian a rawn siam a, hetiang taka min han laksak leh hi a a hun lo ni te hian kan hria a, mahse mi tam tak ka ngaihtuah a, hei Pu Panianga te Mo te pawh thla khat lek an innei a, an thi a, a then kum li kum nga lek te an innei a, an thi a, chuan kum sawm te 20 te chuan keini chu kum 47 kan innei pum hlum tep a, chutiang chen mai pasal min han pe a, min hmangaihtu min han pe hi ka lawm em em bawk a, tintu leh fa te pawh hmangaih chu a, nangni pawh min hmangaih a, heng zawng hian lawm thusawi tur a tam lutuk a, tin chu mai bakah Ka unaute, ka chhungte zawng zawng min hmangaih tu a ni. Chhungte pawh kei pawh ka hmangaih tiang chuan kan inngeih lo va, kan hi a hlau em em a ni tih ka inhriat a. Chuvangin he puiin min han kalsan hi hun lo ti mai la, a ruat tu pa in hun a tih viau si chuan kan lo dal thei rual a ni lo va. Mari in thu ang zelin ka chungah thleng rawh se a ti a, i chungah te chuan Pathian chu tih theihna in min ziah khawh i Marin chutiang te chu engtin nge nih theih ang tia dan ang lo taka awm a ni a, pasal hual nei laia nau pai kha nia vangin mahse Pathian Pathian in a hliah khuh tlat dawn a ni tih te i han hriat rilru in an hre thar a. Chung i hriat tho thin mah ni se, chungte chu rilru min thlamuan a, Pathianin min thlamuan zel dawn a, a kan a a nih pawhin min hliah khuh dawn, chuvangin i thlaphang lo ila, a thlaphan thlak lutuk hi a ni a, pa awm lo tur chu lungngaihthlak lutuk kan thlaphang, mahse thlaphang lo turin Pathian thu in min zirtir angin chutiang tak chuan kan zavaiin inngeih tlang rial rialin awm tlang ila tih kei chuan ka ka enkawl thiam chhunzawm dawn lo chu pa nen pu nen pawh kan enkawl thiam lo chu a, amaherawh chu chuti ni chung chung chuan inneih takin i hmangaih taka kan awm tlang khan Lalpa chawimawiin a awm a ni tih ka hria ila, i he khawvelah nin min kalsan mahse nakinah amah Pathian hnenah a awm a, anni hnenah engtikah maw kan la kal dawn a ni. Chumi kal thei tur chuan inbuatsaih u tih te kha kan sawi duh a, chuan i puten tha tih an rawn hmang dawn nia. Pui pui lutuk hmang lo tur a ngai la nia hei 2020 kum 2020 Christmas te an lo thleng leh ta a Pathian hruaina leh awmpuina kan chang a kumin chhungin harsatna tawk lo tawp kan ni lo va harsatna chi hrang hrang kan han tawk chho va. Marawh chu kan nunna erawh chu Pathianin tih min zuah a, hei kei pawh bik takin mite ngaihah chuan tih min la hre lo mai thei a, tun hma tlem lai deuh phei kha chuan engemaw biakin dar an ri a, mithi dar ramhlun veng chhak mithi an awm, mithi dar a rik chuan Kilawmsang a ni mai awm mang e an ti deuh zel kha nia ve ina chutiang chuan tih thih mai hlauhthawn awmin kan awm a, chumi ah chuan hei i pi te Mapuia te ho ten a inhla duh em em hei Jordan lui i phone tu amah tih te kha Mizoram House inchung zawlah khuan Tihian urine bag, zun bag, hi pahnih khai ngauh ngauh chung khuan thei leh thei lo khuan kan vak thin a. Daruk leh chanve ah ni la tla deuh lova la sang em em a, khua lum si a, e cho ak hram nuai nuai karah te khan khami sa chung khan Pathian engkim a ti thei tih kha innghah nan kan hmang ve a, tiang chuan e dinhmun chau ang reng tak che deuh vel an awm chho va, thisen pek ngai te, a dialysis tih ngai te ICU ah tum thum emaw kan lut bawk a, tikhan thi mai dawn emaw tih tur reng kha kan han ni ve a. Mahse Pathian zah ngaihna min chang a, hei vawinia i Krismas sa kum 2020 Krismas ni kan han thleng chho thei hi Pathian khawngaihna hriat thar ila kan duh a. Chutih rualin tukin zing hei vawiin nia chaw kan han eikhawm chhan erawh hi chu kan hria a, Kiki Pu Ulokima hi kan rin lawk leh a. Ngaihtuahna pawh a la awm lo hrim hrim awm e. Heti mai hi ni kan ring lo va, kumin chu kum dang ka ang lo mange aw ka chak lo mange a ti deuh mai zel a kan in phone a, tunge Sangai rawn tia an han ti chho thin kha nia, a Chawthan tluanga kan rawn a chutiang khatiang ania kan tia tih that mai te pawh kha a inbeisei a, he inah kan han rawn chho a, hei pan hming te an ziak a an ti chho kha ania tih pin an sawi ang khan ih dam leh mai tura beisei ania. Mahse mihring zawna thlir chuan vuina tur hi tam duh khawp mai a, a an enkawl dan te a dik lo nia ngah te kan han ti rum rum a, mahse Pathian remruat lo hi leilungah hian engmah hi lo thleng miah lo a, Pathian ruat ang zelin engkim a thleng tih kha pakhat a siam tun a sawi ang khan a remruat hi ih hriat thiam ngaihna hiam lo khawp a, Pathian remruat te chu thihna meuh lo thlen te phei chuan har tak a ni a, i rinai nu lo kima thi hi nia kan sun hle a, rin ai in kan sun in ka hria kan ui khawp mai a, veng chungah veng chhakah pawh a ni tho va, ih kan hma lah vel hrang hrang te Hei kan inhan sak mek angah te hei nakinah kan leng lo vang, kan la chuti kha ti ang tih te i pu ah hian kan innghat thui khawp mai ve a, i hetiang hun a ni mai tur hi kan ngaihtuah phak lo a ni, kan beisei miah loh thil lo thleng ania mi pawh bar a khaih viau a, thin pawh a rim, mihring lam ngaihtuahna atang tak phei chuan thinrim thlak tak a ni, mahse Hei a thinrim zawnga kan lak chuan Pathian kan do kha ni ve thei tho mai a, mihring lo piang chhuak hrim hrim ina kan hma bak a awm theihna a ni a, chu thihna chu kan hma chhawn vek dawn a, mahse tah chuan ringtu te erawh chuan vawinia kan beisei bera chu Thih hnuah khawnge vanram tih kha i vawinia kan beisei reng a ni a. Chuvang chuan i pu chu kan zingah tunah hian awm lo mah sela kan Mizo Mizona i anga tia kan ngaihtuah chuan ti hian min hmu reng ang, kan hmu thei lo va, kan zingah hian a tel ang tih hi i kan ngaihtuahna hian a awm ve a ni. Bible ah leh Mizo ringtu hmasa te pawhin an ngaihtuah dan a nia. A thlarau, a thla anga kha kan hmelah hi tun hi awm tura a ngai ila, hlim takin te a tel ve tura ngaih tur a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a. Vawinia i pu vang chauh te pawh nia chu tiang hian kan han leng thla a, chaw te kan han ei ho dawn a, lehlamah chuan kan bari hi mut a chhuak em mai a, sawi thui lo hmang a, mai mitchhinga lehlamah chuan Kan chhuk thla tam lo va, veng kara hla tin ka chak vak bik lo va, han kal chhuah reng kha a nuam lo thin nen kan tunlai boruak lockdown tia covid 19 nen chhuah hi har em em ve a, mahse hei pawhin mi erawh chuan remchang Pathian in hun tha min siam sak a, tiang hian kan lo thleng thla thei a, kan rawn kal tam lo erawh chuan ngaihdam te han dil tlai khaw hnu ve leh ila sual lovin kan hria a. Thing te chu a ni a. Chuan vawiinah hian i Pathian thu thui tak sawi kan tum lo va, a hmasa a kan sawi duh a chu nui te pawn an hre vek ang a, mami te pawn Bible chang la tak ngai teh unau te inngeih dial dial a awm khawm hi a va tha in a va nuam em a ti a. Chu chu a tawp mai lo va, chu chu enge a thatna kan tih chuan Lalpa hnen atan malsawmna kan dawnna tur atan chuan unau inhmangaih hi malsawmna a ni. Pathian hnen atan malsawmna kan dawnna hnar a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria a. Tunlaia ka rilru ber leh inchhungah pawh ka sawi tam ber a chu in pakhat hi pawimawh hle mai. Unau chhungkua hmai zah leh thu chhan a kinah ka sawi te ka sawi tawh a. I ti hian kan inhre lo chho hret hret dawn a ni maithei a, mahse chu chu hla deuh a mi pawh hi mi hnai te angin an in pakhat thei a, an inhnuk hnai thei a, an inhnuk khawm thei a, mahse kai keimahni bawk hian hla deuh angin kan insiam thei a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai, chuvang chuan kan zavai hian unau in pakhat kan inhmangaihna hi a pawimawh hle mai, inhmangaih tlang bial bial ang u tih hi i pu pawh khan a kal hma khan a mamawh a sawi uar ber leh ama lian bera chu inhmangaihna tih tho kha nia. Inhmangaihna hi a lo pawimawh ber mai. Chumi chuan ngaihdamna a keng tel a ni. Ngaihdamna nei thei tur chuan hmangaihna chu chu pawimawh ber a. Mipa hmeichhiatna hei eng nge inngaihzawnna thu ah pawh i inhmangaihna atang chuan ngaihdamna a tel zel a ni tih te kha i hria ila, ki ki te kan za vaiin unau i kan inhmangaih dial dial ang a, chu chuan i Pathian hnen ata malsawmna kan dawng dawn a ni tih kha hriat atan kan sawi duh a. Chuan i Psalm sawmkuana lai kha khawi ka tel ve kha ka dah daih. Ka chhiar thei tho ang chu maw? Psalm sawmkuana i chang sawm hi kan chhiar ang atangin ka lo peng ka lo zawng chawp a. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan ral thin a ni hi, a ti a. Chuan hetah chang 12 ah chuan kan dam chhung nite chhiar dan tur min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial na turin tiin Psalm ziaktu hian a sawi a ni. I finna neih theihna turin a ti a. Dam chhung ni chhiar dan tha ber chu Lal Isua Krista, Pathian thu awih hi a ni. Mihring hian ti hian kan chanchin thawnthu kan ziak ngat ngat avengin kan ziak zel a, chu kan thawnthu ziah chu hminga pawh a ni tho vang a. Tia kan ziah tet tet ang kan thawnthu ziah zela chu kan nun hi ni ta a. Chu kan ziah chho zela chu nakinah ka ruang chungah hian chu ka thanthu ziah chu min an la rawn sawi ve dawn. Ka ziak ngaihnawm dawn em ka thanthu ziah hi? Ngaihnawm lo deuh hian ka ziak dawn nge? I pu thian a ziak nawm ngaihnawm khawp mai a ding apiangin i Pu Arlalkima taimak zia. A dik zia, a hna that zia, a hna rinawm zia tih vek kha a ni. Keini hi ti hian kan thawnthu kan ziah ve mek a hin a tih tak tak khan phek engzah nge kan ziah dawn kan hre lo, kum 70 chhung nge ka ziah dawn, kum 25 thleng chauh pawh ka ziak thei a, kum 50 thleng lek pawh ka ziak thei a, thawnthu engchin nge ka ziah dawn kan hre lo a khawvel nunah hian. Mahse chu kan thawnthu ziah chu Nakinah ka ruang chungah hian min an la rawn chhiar ve dawn a ni. Chu chu ngaihnawm ang em maw tih hi a nia, a thi awm reng a ni tawh e. A a nun dan reng reng, a a hnathawh thin dan reng rengah khan tih kha kan lo ziak tel dawn em tih te kha a ni a. Chuvang chuan Lal Isua Krista nena damchhung ni kan chhiar phawt chuan ngaihnawm takin leilung mihring tehna kawngah mi ropui leh mi hausa, mi ril leh mi thuk ni lo mah ila, a phak tawka Lalpa rawngbâwl mi a ni. A thiamna ril viau lo mah se, i a rawngbâwl a phak ang chin chinah hi chuan tih tak zeta rawngbâwltu a ni. Tih te kha a tlang pawmna te khan han awm thei se lam chuan a mawi ngawt ang. Chu chu a nia, chuvang chuan kan nunna thu ah hian tumah hian i thu kan nei lo va, thi mai thei reng kan nia, kan hre vek a, kan thi vek dawn tih chu kan hria a, mahse sermon a kan ngaihthlak tawh angin Pu Zuata la tih ang khan mihring hi mahni hi chu thi mai tur chuan tumah hi naktuk ah hian ka thi dawn. Ti mai tur chuan tumah kan inphal lo va, sawi laia tu pa maw thi a, a mak mang i aw kan tia, nang pawh naktuk ei thi thei reng asin tih kha kan inngaihtuah pha ngai lo reng reng a ni. Chuvang chuan mihring dam chhung hun hi a rei lo a ni. Lo rei teh reng pawh ni se kan lo hnawk sak dawn, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. Chuvang chuan kan ral thuai dawn a ni. I Lalpa ṭihtute erawh chuan he khawvelah hian hrehawm tak angin awm ṭhin mah sela, vanah kut a sak loh in nuam tak kan tana min buatsaih saktu Lal Isua Krista hnenah kan la kal vek dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Rinawma thih ṭum khan a vui a ralna ah pavalaiah Adama chuan mi zawng zawng mithi Nimahsela, Krista erawh chuan mi nung kan nih vek tak a sawi a. Chutiang deuh chuan Vawinia hian Lal Isua Krista neitute erawh hi chu Kan zavai hian vanah ti hian Krista tawk turin kan la kal dawn. Chumi hunah chuan Lal Isua Krista tawh kha kan hlau viau dawn nge? Ka chhandamtu tawh hmasak ber ka duh ang. Ka tana thi a tho leh vawiin a piang, ka nunna tur atana vawiin a lo piang a hi. Ah, ka pasal kal tawh kha tawh hmasak ber ka duh ang kan ti dawn nge? Lal Isua Krista hi tawh hmasak ber ka duh ang. Chu chu vanramah chuan a ni dawn a ni. Engvangin maw? Chatuana boraltu nun min petu Krista a ni tlat. Nun ka neih leh tur atana vawiin ni lo piang hi a ni tlat. Chuvang chuan Lal Isua Krista nen he khawvel nun dam chhung ni hi chhiar ila kan kal sual ngai lo vang. Dai pelh ṭhelh ṭhelh ṭhin mai la, safan ka dai pelh ṭhelh ṭhelh ṭhin a ni a tih ang khan han dai pelh ṭhelh ṭhelh ṭhin mah ila Lal Isua Krista'n tawng dik a kawh hmuh ngei ngei ṭhin a ni. Amah ringtute chi tih te kha kan sawi tel duh a, a thui ta deuh awm e. Chungte chu ni sela vawinia hian i pu Kan u, kan pasal Pu Lalkima kan ngai khawp mai, kan sun tawh viau a ni. Tihmarini pawh ka ti tukin lamah nu a sun tawh a, pa a sun tawh a. Mahse, i pu ang tluk a tah kha chu awm lovin ka hria, ani pawn a sun khawpin ka hria a, chutiang vel chu a lo ni a. Pawh ni sela Pathianin a hun a tih taka a nunna a la a, a ruang chungah pawh la chawi mawi zel te hi Lalpa mite thih dan tur a ni. Chu chu vawinia hian hria ila chuan kan zavai hian ngai teh unau ten ngei dial dial a awm khawm hi a va thain a va nuam e tih ang chiah khan mi chapo te hi Lalpan a hnuk hniam thin a, mi ngaitlawm piang erawh chu a chawi mawi thin tih hi chawi mawi Chak vek mihring nihna bak lan chak kan nia, chuvang chuan chu chawimawina hlawh tur chuan inngaitlawm te Lalpan chawimawi thin. Chapo lovin unau inhmangaih dial dialin i awm khawm ang u. Chu chu van lam thil a ni, Pathian duh dan pawh a ni tih kha an sawi theih tawk ni ta sela. Hla pakhat chu sak ve leh ka va la duh em? A la rem em? Nge sak sak ngek ila. Kum sul liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin. Rem lal piang piang engti nge? Rem lal pian hun champha hmatiangah kan thlir tih kha sa leh lawk teh ang. Chumi zawh chuan ka tawngtai anga chuan kan ding vek ang kan zai tawngtai zawh Lalpa tawngtai na kan thu leh ang aw. Nui ka muhil suh se. Nizanah meng rei mi. Pathian hma kun in tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak van a mi. Vawinia hian keimahni kan inhmuh laiin nangin min hmu a, min hre chiang em em a. Mihring chatuana boral tur nun nei tawh lo ten nun kan nei leh theihna tur atan i Fapa Lal Isua Krista min pe a. Chu Krista min pek tawnah chuan van mipuite pawhin Lalpa hetah tlansa tam tak i nei lo mi tan i tawk lo em ni? an ti. Nimahsela, a ni erawh chuan thlalerah beram zawngin ka kal dawn a ni, tiin hmangaihna tawp nei lovin min hruai a. Chumi vang chuan kan Lalpa Isua Krista avangin i miten nun kan nei leh thei hi kan lawm hle a. Chu champha Lal Isua Krista a lo pianna ni champha vawinia Dam taka min hruai thin avangin kan lawm a lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian, kumin chhung zawngin kum bul atangin he kum tawp hun hi kan thlir a, kan chakna chuan kan thei lo tih kan inhria a, nangmah a kan innghat a. Marawh chu nangmah inngah dan pawh kan thiam tak tak lo. Nangmah innghat tur pawh chuan Thlarau Thianghlim puihna bawk kan ngai a. Lalpa kan Pathian tiang chuan kum bul atangin hei harsatna chi hrang hrang te, chak lohna chi hrang hrang te hual velin awm mah ila e khawngaihna ban chakin nangin min kai min kuam kuah a, hei dam takin hun tha e hun duhawm min siam sak hi kan lawm hle a ni. Marawh chu tuna kan han sawi tak ang khan he khawvelah Thihna avangin lusunna a tlo thleng a, hei helai an neitu pa ber Pu Lalkima pawh kan ngaihtuahna pawh thleng ngai reng reng lo. Hetiang mai hi niang tih pawh kan ngaihtuah phak loin a nunna nangin laksak i lo rem ti ta a. Tichuan, chumi vang chuan vawinia te pawh hian tiang hian kan han kal khawm a ni a. Lalpa kan Pathian he chhungkua hi Nangin i thlah thlam lo vang tih kan ring tlat a, anmahnin hma lam thlirna atang ngaihtuahna chuan he chhungkua pa ber awm lo ta chu thla phan na ten an awm ang a, tiang chuan eng emaw hrang hrang a lungngaihna te chutiang chuan i a tlak buak ang tih kan ring a ni. Marawh chu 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 Setana hnathawk a ni a, Lalpa thlamuang takin awm rawh u i ti a, chuvangin nangmah a innghat ringtute chu nangin i thlahthlam ngai lo a ni. He chhungkua pawh nangin i enkawl zui zel kan duh a, an eizawnna kawngah te an hmalak zelna kawngah pawh pa ber hmun ruak nangin luah khat zel a kan duh a, an tan kan tawngtai a tin hei a bik takin ko chami lusunna avangin mittui nen hun a la hmang zel a ni tih kan hria a ni. Khawvelah hian thlamuan tu tak tak hi an awm zo lo. Chuvang chuan nangin i thlamuan a i awmpui zel kan duh a. He thihna avanga rilru dik lo engemaw pu lova nangmah lam ngaihsak a, nangmah nena inpawlna thuruk tha zawk nei a, i rawngbawlna kawngah pawh ke pena chhel tak leh huai taka he hun a hman zel theihna tur atan a ni pawh kan tawngtai sak a ni. Tiang chuan kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir zel langin khawvelah hian Lalpa kan Pathian he kan awm chhunga Lal Isua Krista nena len dun dan te pawh hi nangin min zirtir zel pawh kan buaipawina kan ngen e. Zanin kan hun te kutah kan inkawl tir a, hei tun hunah tun tlai lamah malsawm chaw ei leh inzar turin kan han inbuatsaih tlang leh a, heng kan ei kan intur te pawh hi kan zavai atan, hei kan taksa tan te, kan thlarau lam tan te chakna a nih theihna tur atan te a nunna mal min sawm a, pui leh tur che in i khawina la lei suak ning kan dil e. Le, ding ang le. Lo ma rin chu. Umm, tawngtai ang. Kan Pa, Vani, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin lei min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut sawm che, mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i tan si a. Amen. Mapuia. Nui. Kiki. Kiki.